thar lam alo kiri telem jamu thar ne alo kiri Awle a hmasa in thu tlem thu hma kan nei lawk ang a, Pasaltha Zakima kan chhiar tirh laia eng nge niang lockdown lai vel ami kha channel monetize theih loh an nih takah khan tiin i video awm sa kha delete tur ania chu ti kha ti tih kha thurawn ka dawn avang khan ka delete ta vek a, backup na chang ka lo hre si lova eng mawl vang leu leu te pawh aniang a i a bo ta vek si a, a request a tam bawk si a, tin hei han reh hlen atan chuan ka ui ve a ni zep lovah chuan chuvang chuan kan thar thawh leh a. Tun tum chu a style te pawh tlemin kan her danglam deuh ang a, fiamthu leh nuihzatthlak leh hlimawm tam tak tel thei zawk tawh turin tiin kan be kan buatsaih ve leh a ni a. Khawngaihin like, share, subscribe, comment tih lampangah khan ṭan min lo lakpui hram hram turin kan ngen cheu ni e. Pasoltra Jekima bung tlem thui deuh fa tumna. Lalnu pawh jing a la tho chu hawi deuh luk luk hian chau hmel deuh hian sam te chu sim leh hmar leh sak leh thlang te kawk deuh nawi hian a la tho nia. Nijan lam fuba kan la chu kan la nasa deuh ni hi ka lo chau hnawk in ti chuan Pasoltra Jakim chu a lo thir seh nui tut tut nia maw. Lalnu chun le ral lehlam tlang chu mit in khap lo lek hian thlir deuh bang bang hnu chuan a lo hawi leh chu thil ngaitu hi chhuak hi awm hian Pasaltra Jakim chu a lo en nia. Pasaltra Jakim, run kan lo tawt rang pawn thla di hi vawi thum kal tawh. Thla di hi vawi thum nal nal in chiang takin kal tawh ni. Hetiang tumah hi phubalakna kawngah hian nau pai kan awm lo, hei hi eng eng awmzia in ti chuan Pasaltra Jakim chu in thla hrung deuh hian a ke jungpui lam chu mil ngur hian thei tawp hi chu ka lo chhuah ve mawle, har sa ni ka telin lo ni hi in tia Pasaltra Jakim chuan chuai deuh rai hian pawi khawp mai hi a lo tia Lalnu chuan e hetiang fuba kan la turin thei tawp kan lo chhuah ni Heta kan threnawm te khawlam pang pawiram lam trang ar tha chi te kan lo cha lut a, heta kan chhim lam hmar lam trang ten kan unau fanai lal ti, heta ral te lal te suk te lal te Chandigarh lal te nen lam engkim khi tai kan khaw chunga kan la lut ei tur tui tha tha i lo ei tawh pawn hetiang engmah awm tei lo enge awm zia ti khan Ngaihtuah tam deuh tih hian Lalnu chu hawi vang vang hian a mela sawn beidawnna hi kal kawl jut jut nia. Chutianga Lalnu leh Pasoltra Jakim te engmah thil dang ngaihtuah lova lilam bi deuh tlat a thil in lo ngaihtuah dun ngar ngar lai chuan Lal chutiang an kawt zawl lamah chuan Pasoltra Lusei tawng pai deuh hian Pasoltra Jakima te Lalin chu lu hi a lo dil ta. Hetiang Lalin dil thawm a lawm chuan Lalnu sa an launa hian a man nia. Hi tah mahni an run an ni lai tarang tawh a ma thisena thil thisen chik jawi jawi te launa mi thilai an mahni khawnu nau nen thilai hmu a tiang tluk lai a mit thlalak han a lo lang hi hlauna hian a lo man chu khur dar dar hian Pasaltra Jakim hnung lam chu a chu nghal rawk rawk nia a van khawngaih thlalak tak Lalnu hi aaa. Chutiang Lalnu hlau limang ang Pasaltra Jakima hlim thla hnung lam bila Itrano fly mek chun le hetiang pui pasal tra hlau nei lo hlau fian pui nei lo miah ang hi a lo kal lut ni lal inah chuan luh dil pawh hian a lo dil buai tawh lo nia lal ten lo lut erawh an ti fo a lo ngak sang a lei a lo ngai chang tawh lo maw ka lo sawi thiam chiah lo nia a lo ngai chang tawh lo hian bai phawr sian a lo lut tawp nia an hawi sen hmel khawp nia aman amah awm ah chuan Hetiang sakei te sum ruk vel hamna hnu hma te awm ni. Mahse ama dulah chuan nuthlawi sehna ang deuhin nu Mafaka chu awm ve tho nia. Pasalthra Jakim chuan ngun tak hian mit inkhaf lo hian meng kar hian a lo melh kawl ral ral hian ngun tluk takin chu pawi pasalthra thum jail pa nge mai chu a lo melh kar nia. Pasaltra chu ngawi reng hian Pasaltra Jakim te awmna lampang chu lawpen fei jel hian ha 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 hei lo ti ringawt nia Pasaltra Jakim chuan eng he awmzia engmah hmain i lo nui ringawt ha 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 hei lo tia Pasaltra chuan le ngawi hmak ro nang kha ngawi ro tunge i lo ni I hma a ding hi mi lo hriat lo maw? Ka mil hi en rawh, ka fian te en rawh, ka awm a ser te en rawh. I jak thei lo ja thlak ve in ti chuan thinrim takin Pasaltra Jakim chu a lo melh rawm rawm nia. Pasaltra Jakim chu khu khar khar hian ka lo vawi khan hmun a nia, i ming engtin nge vawi khan hmun a ka hriat thei ang thianpa hi a lo ti chuan Pasaltra chu i ti thinrim chawp ngai lo, ama tingrim awm, tingrim tlem awm lo tam deuh awm nia, a local nia. Chutiang chuan le alu lak chem, hetiang chem kawl chem sei chi in phawr hian bilik jo jo hian kawima mawl pui pasaltra fen pawnga ka ni phen pawnga an la ti chuan pasaltra Jakim chu a nui ta chur chur nia. Pasaltra pui pasaltra phen pawng chuan enge awmzia tin pasaltra Jakim chu ka hau hian mel ta ringawt nia tingrim pawh tingrim te lo hian Pasaltra Jakim pawh nui in khur deuh chur chur a lo hawi chhuak chuan nangma ming phen pawng a nia i hmel nen chuan i van pawng tha lel lo lui in ti chuan i lal hin chungawm chuan nui deuh hak hian mahse an in sum leh nghal nia. Pasaltra phen pawng chuan in khaw hi kan lal in kan chhia khaw in ni tur ni in ni lo chuan in khaw hi bai bu tak ka lo chan tir ang mi vap a chang ang luat talak lo in a awm ang an ti chuan lal nu chu e a hmel chu a dang sawp sawp te in e khaw ngei talak awm hian kawt laiah chuan khawnu nau hetiang nu ho chu lo pung khawm ve chu pawi pasal tra nau te nan hmuh chuan an nui bur bur nia a va nawm dawn ve aw hi an lo tia ngai tuna sual hi an lo pu ve ringawt nia maw. Pasal tra Jakim chu mawng chang hian a Bible pet chung hian pasal tra phen pawng chu a lo en hian pasal tra phen pawng maw a tia a lo nui hur hnuah I lo thusawi te kan uluk takin ka lo ngaithlak vek a ka ngai tu hian inkhua Mualfui cha khua chu kan ni te lovang. Pasaltra Jakima lena bang khua chu a lo jalen ni. A ngam fa chuan thia lo khawn rawh se, a chhe khawn tu chawpin amah chu thia a kan la ang hi in ti hmak mai chuan Pasaltra fen pawng chuan thinrim lutuk tingin a hre bawk si lo hian I ngam chuan lal tul jula lo kal rawh. Kan fani in mi fa leh mi fa chu thi trak tleng in kan sawi fel ang. Ka lo tha jawk che ni chuan chhia khua in lo ni ang. Min lo tha jawk chuan in chhia khua kan lo ni ang in ti chuan Pasaltra Jakim pawh chuan hetiang Banglaia a lu lak chem kum tam tak a lo ha chawl tir tawh. Nunau mipui thlamuang taka an mut ve tawhna pawh kum tam lo ni ta. Hetiang chem lulak chem thisen hlir nge na au chin lulak chem nge chu a lo mel ta ngar ngar chuan a rilru chu a lo siam fel ta i mi lo cho na ka lo pum e tiin banglai a lulak chem kum tam tak kum fani fatum fali dawn hetiang a lo ha chawl tir tawh ama chem a ming tan na ama hual him tu ama khua a lo chhan thin na ama chem Sainonelo te, Ralu Somni Fanga leh Chanvit te, hetiang Huai leh Losit te, Siltar Lasi Kitawei Sit te, heta pawi pasal tha tam tak lu a lo kat na te maw a lo lak na te, hetiang engkima a lo engkim pasal tha Jakima nun na hnar a lu lak chem, nunau mipui tam tak thisen phar tir tu a lo ha chawl tir tawh chu muang chang hian i la phawi riai riai hian Thinrim takin pasal tha chu mila lal in tul jula kal ro ka lo kal ang in ti chuan an lo in zui chhuak ta ni. Lal in tul jol pasal tha phen pawng le pasal tha jakim ten an thlen chuan lal in tual jola chuan nunau hi lo pung khawm ta nia fung khawm mipui te chu a hmei a hmei an nia a hmei a pa a pa tel lovin hmei hlir nia pawi pasal tha nau te fali vel chu Lal in bulah chuan an ding kawl thrap bawk nia. Fen pawng chuan Pasaltra Jakim chu a lu lak chem chuan in kawk hian Vawiin hian i hun a lo tawf tawh dawn. Pial rala chuan Koima rawng i lo bawl ang phai sanen min chawm ang ha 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 hi a lo tia. Pasol tra jakim chon kam khat ma chang lo kam ni po kam thum pon chang lo ngoi ni ngoi tlat ni mui chip mak hian mit chon a mit chon phen pong mi ta ta ken alomela suta le man mole thing rim na khat pasol tra fen pong chu bilam pang trang te ding lam pang te tlan kol jor jor chon pasol tra jakim chu alo sat ngal mor mor chon pasol tra jakim chon hadam te hian ding lam te velam te mar lam te chim lam chak lam hoi ten amalu lak chem chu alo dang kol jeu jeu hian fen khat fen ni te te hian alo lam kol jeu jeu hian an khonu nau me che ho chun mak ti hian lal pasol tra jakim lam tham pa hi an lo ti deuh sap sap nia sutiang an lo in be cho so sang borok alo so sang kang that bang lai tak chun poi pasol tra chun pasol tra jakim chu sat phu thei bawk silo pasol tra jakim poson amangai tuna sun khatiang kalo in dan reng chon che thi kalo cha thun hi in tleng thei ni kan phim khur seng lo ve te to nya hi alo ti hian ngai tuna lo in kom lai tak chon ama chu jing lam pang sekino kha tlim alo in power chau chu an lo nei wang khan alo chet thei bak lo nia ama power po alo jo tran to box si ama chu tlim chon alo ha ve bok hetiang fubalak na lama thei to pin alo in seng sonia jan khata voi thum voi li pa seng so chang the phom nia mo ama chu alo chau tran to chuan amela chon hana mel alo langa poi pasol tra phen pong chun le chutia pasol tra jakim in ngai to lai tak chu belam trang ding lam in bir kol popin chem hian in pir hian hetiang khup jon vel alo vai chon pasol tra jakim chon amal pui belam chu alo khai kang man ni mase ban doi tlak takin ama mal pui chon khaf khat le tlem inches che te tang che ti tin ther te ang vel nen seimo hetiang hi alokak ta hlai chon pasol tra jakim chu thing rim siama se ti thei bok silo fawar khalo jo to nia pasol tra fen pong chuan lo nui bur bur hian hetiang bei tlak lo lutuk mi po bei let ngam lo in dang char char defensive pasol tra ilo ni hi hian ta lo nui hur hur nia pasol tra jakim chu ha tak hian bai deu roi hian alo hoi kol lal nuin amu chon thil alo man chuak thut rang lutukin lal ina juang lut ne tlan lut ngal nia sekini hian alo keng chu ka pasol tra jakim om na chu ja po don lo hian thi pholau lo hian alo luta hetiang pasol tra jakim chu alo tul bor bor nia pasol tra fen pongan pasol tra jakimin sol tuning ju seki anga alo inamu suan nui bur bur nia avalom omve i ngai tuna po phim to don lo tuna suan ning ju ilo rui to dona koin thing rim na kalo rui don kanin sulang han in tele an tian lo ngak vel ni pasol tra jakim power lo kir le chia chun e pasol tra jakim mit meng chu thi na li rim hi lo nam to ni mit meng atrang pon rim olo chok to ni rap thlak lutuk hian pasol tra jakim chule ring tak hian alo awan ni na chukan ta ni ti fa hian pasol tra pen pong lam chu man mo deu hian tlan phei fua mu man lo khop rang hin in tlan phei chon chem chu kol pheang hian bai bir jok jok nia pasol tra fen pong po chu tol nung jo jo de tol jo jo ten tele telo hin in beng be trok trok nia pasol tra jakim chu in chol deuh das hian ama chu a chim chu chung lama hian phar chowin ring takin style number 2 an tin bir phei chu pasol tra e fen pong chun tingin a thelo nia pasol tra jakim lu lak chem chu belam pang jong te ding lam trang te chung lam trang te chuk lam trang te noi lam trang te phei lam deuh te a on deuh te a kham pe jong te kham pe chuk jong te hetiang chim hoi lam jong te mar lam hoi jong te chim thak jong te a ti tang a thei to fin in bai kul pop pop chun le a to pa chi ma lo bai jo cha chun le pasol tra phen pong mil muturom to lo ama ki jung pui tin tlem che hi alo bang to asom bek ni in dar bek ni pasol tra jakim chon mel bung bung pa in in lak tlak lo ve kalo in dang kalo in dang ilo tia ilo in dang te lo ni ilo som vek ni ti chon e nu nau hetiang meisia tring kom khom ho chu an lim chu an phur chu an au dar dar lai chuan hetiang nunglam trang hian fitar pakhat te hian piang tur pa inung lam trangin poi pasal thra naute lokal tin au tor chon tlangval palian pasal tra jakim chu an lo boron le ta pasal tra jakim thing ur na kal trong lak lo in continue char char tu chon le lulak chem chu helicopter ang hen bai birin an kol fei pui mai cheng am jam lo hetiang mit khaf kar lek mit khaf chan ve kar lek a hian pawi pasal thra nau tlangval pali te pawh a then chun ril te bung then chu nghawng te bung nia then chu kawng te bung nia hetiang an bung rum nia hetiang fitar te chuan mamte pa i van hneh saw ve a lo ti leh lo au leh chuan fitar te lam chu an hawi thap chuan le mipui lam hmeichhe awm ho chu an nui ta har har mai. Pasalthra Jakiman an en phei nak chun le Fuba la ve tura lal in a lo kal thin jan tam tak lal nu ten an tir hawng tawh ka pi nang chu thi hul tawh nau fai tei tawh lo ang an ti ngei pitar chu Jo Jo pui khuah khan hmeichhia nau pai awm sun lo ni tlat mai ama dul ko hiar te chu kua chung chuan Pasalthra Jakim lam chu lo phan a i nau lo fiang tur hi Pawi pasaltha i lo tha khan lawm vangin koima nau a lo che sin pasaltha in ti hnap chuan pasaltha Jakim chu telem hian jak bawk nia mahse jak dawnin football ah na tur kha a lo ni ve miau bawk sia khawp khawp i pui te lal nu ten pasaltha Jakima hetiang engmah sawi lo a ngawi reng a an lo mel thrap lai chuan pasaltha Jakim chuan ama lu lak chem chu chung lama phar kang hian tian keng cho hian Fubalakna a lo intran ta in ti hian amah chu a thing thi hnawk a, engmah nikhua hre lo hian a lo tulu jawi ta hnawk mai le. Sunjawm leh zel tur.